Katon le shriate bai Dahkhawma heng thil karon talan tur te hi Dahkhawman ano panlai deuh te le alo puitlin nuwa a Thiltawn a soi thin te nia ama ton chau ni lovin mi Thiltawn a hriata soi te po handa tel kan tum dona tun tuma kan talan tura hian kimlo te po alo om mai theya ale peka kan chhunzom zel mai don nia amma sabera chuan arol thar chhuwa tan tira apa ni nan fe hoina an thom hriat mak tak mai hi hanta langila heta tang hi chuan ama tong kamang hian handa chhunzom mai te ang he thil hi kumsa ka zakua le somruk malam pangkha hani towa hun hi alokal chak ve ta viau mai tuna chuan hei kumsom riat kan hnai ve ta viau mai boka heti lai hian ke chu kapa chuan sikul han kal chhunzom te kha kan hun lain thil harsa ni bok nen lo lampanga chuan mi chu a hruai deuh chot mai thina kanuna wa au pa ber kani boka atha chang dol tur kani ti hriain mi po hi a hrual na viau thina kan pa pha chuan hemini hian lo thlowin kan fea kanu chu kanau te ho in lampanga om puya ngai bok nen kan pa pha chuan ram lampang na chu kan thok deuh chot mai heti hun lai te hi chuan kan rual puya khan engemo lekha hanjir bel kha chu pahni khat alo om ve mai theya atam zo kha chu ram lampanga chung te pui turin kan liam ve diak mai thina hreum hanti na em po kan nei ngai lova ale khazira zok te khan hreum man ti thin ni zokin ka hria ti chuan tlai lampang lo ni chuan hemini hi kar to pani boka in lampang chu kan pan ve ta nak mai kar top ti taka midang ho chu atlang puin anlo ho ma deuh ni turani tuma fe konga chuan han kalpui po kan nei chuang lowa kan pa fa chuan kan kal chho nak maya kan pa fa hi pa fa in kom ngai tak mai kan nia kan ti dun na sakhop maya akha to king kongsir vela saba san rena tur zong ni om tak chu ka per chhole khar thin ti lo chu thom danga vak lowa kan pa fa chuan akha to king kan ti chho reng bok tui khur kor kan ti kan thlen chho don naya chuan ka soi thiam lo chulai ruam kan han lu tur chu ka mul thi chu ading deuh sung maya ka hnuwa chuan ka pa chu kala an hna le engilo vel chu ak tru na ke ro chuan sawa ve chho ka du wangin ka sai hlum le sai ro kher le chem lian lu tuk lo pakhat bak chu a ka nei ve lowa chuti lai chuan kan hnunglam chu ka ba hoya ka pa chu a chaw deuh to niang alo kal kun deuh chhal towa pa i chawem ni ka tia ani chuan chaw lo ve kal zel ro khuwa po kan lu trep to hi atia tui khur kor ruam chu kor lian lu to kan i lowa ma se furlai vela te hian ruwa sur lai phei chuan handai kai chu thil hu puro mani ve thina wangin asir ton tona chuan thing lian tak mai thing tu luang pathum lai mai hi an kham kaya chu kan zo mai thina ni chulai thing tu luang an kham kai na lai chu kan thleng thla trep to tia chuan thing tu luang chu lung lian tak emo engemoni ne so tak mai hian arap tliak tarup mai se chutiang thom chu kan thlen thlang ma deuh chuan kan hreta mai ni chu kapa nen chuan kan meng deuh kok maya lunglum te hi awmani lo mo kan tia reilowa chuan chulai leilon an siam na lai chu kan thleng thla thuaya ma se leilon chu han tlia kom reng om lo ke chu ka per kai ngala ka ba so ngal zai mai ka pa chuan o zung zela che engemalo awru te po the sin ha tia ke chu rol thar thazaru lek ti taka a har chi kan ve shim bok nen kan per vela englai ma chu hanawa ombok silo athanglam vel po chu korruam ngopui hnuai thel hun mai nia chutianga thingzar han tliak po chu mu tureng ma om chuang lo bani chu kapa bula chuan pa nichin khan thingtliak ri khai hre tero kan tir ngot maya kapa po chuan alo hre nge ya alu chu bunghut mai kapa chuna zo poron zo du lova kora chuan aron kalkaya kanin lampan chuan kan ho ta ni hemi tuma kan Thiltawn ni hi
mi ten an soyanga Thiltawn ni lem lo ma se adang dai ka ti ema kan ta lang ve hrim hrim ani e adot le ta na chuan keima Thiltawn ni chi lem lo kapa ina ano panlai a Thiltawn min hril hi hanta lang ve leila kapa tong kamang hian kan da chunjom mai te ang kapa te ho ano panlai hi chuan lal te kha an la thina chuwang chuan kan hun ton dan te po hi adang lam deuh mai theya in lo hre thiam hram hram ani ang chu atong kamang hian kan da chunjom ange ni kha chu kan ro kungi chuan an lo lampanga chuan thlaira lo tura tam thu kanu bula chuan ron soi siam siama heti lai hian kanu chuan naw no walo poma wangin kei chu aya kani chu ba zui turin min tia kani po chuan ka kal chu remalo ti ve mai bok nen kanni wa chuan an lo lampanga chuan kan fe ta ni kani te hi an pa nen hian anin nei na hi are ve viau to maya ma se fa hi an nei hara kei kapiana katlang wal de uai to nuwa hian fa hi an nei ve chau kha niya baka chumi an fani bak chu fa hi an pai le ta reng reng lowa chuwang chuan an fa chu hruai thamala ni si lowa ti chuan kanni wa chun an lo lam chu kan pa pan dun ta ni chawma lampanga chuan vai lo mun le marcha mun tle ma zong thlo tur mangang chu kanni wa chuan kan han thlo du na ni chu an sa tha bol bol mai khopa chuti lai chuan kani chuan katui na hale mai korte a khuan tui thol kha zuking la tui zuk thal ta che min tia keipo chu korte lampan chuan ka chuk thlabe mai bok helai korte hi atui na hi a tha khop maya wei kha chu kan thian hobin sangate I the kang te ang kan tia tha line kan kal to a amun ma vel hi anuam ka ti view mai bok korte chu ka zuk thleng tha mau theya adona ton lo siama chuan tui chu kan do ta nga la reilawa kathal khat thuaya kani omna lampang chu pan chhole mai katum ta ni korte chu fitsom ven lain ka hlat san to ome tia chuan korra le lama tang chuan ka min nge mai chu mi chu ron ko ta ka hoile zok maya min ko tu o chu no pang o niya no pang han tia po auro la tang chuan me cheno pang nin ka hrenge nge ani rang takin kan hoilet po chuan tu ma ka ba mulowa helai olo chona lai bor hi thang bun pik ve deuh ania wangin akara chuan tuemo naw hruai chu alo omni tura ka ngaya tungei ni ron chuak te enge khatai ti kan tia auro la tang khan me cheno pang o ania wang khan ka zuam ve nga lem em ringot mai ni aron chuak ta si lowa thomri wa reng reng chu han ria chun zom tur chom lowa theme an soyang mai chambo ruak chu re tlok tlok mai chutia engma hanton turom tak si lowa chuan kani chuan iwan reive min han ti tak sek box sia chuan ke chu kani omna lampang pan chuan kalle mai ka han tuma penlinga vel chu ka pen to ome kalo chuake atiri chu ka hrele ta thut mai le rang lu tukin tui ka juk thal na lai chu ka hoi thlanga la tui dir kho deuh tar tar mai chu akut ve lampang hian alo pertir chak chaka me cheno pang nge chu lo ni ma se amit meng kha alian em maya ameng war pup mai bok kalamero chu aron hoya min mu nge mulo vero ka hre hau lo thung kei chuan kabula lung chu ka chhar ve ringot maya tungei ni isoi lo chun ka vom don che nia kan tia chu no pangte chu anui ta sen sen mai ni chu aurol chu chhuwa hau lowa ma se kalam hoi chuan ala ding reng thung anui sen sen po chu ala top lo thok le khata chuan keima chuan lo na tun manama kalangai tu ngai reng reng lo chuan mi chu atuam ngal hlup hlup mai le arangin kani thutna lampang chu pantumin katlan chhota hlok hlok maya helai kani te tui choi kong hi tlemin hlo kan thlona lai nen khan in persan deuh hleka lo chunga chuan la chho deuh trau nga ya chunglai a po chuan akal po kal to lovin atlan hlirin kani lo thutna chuan ka thleng chhota thak mai ni ka tui choi po chu ka man mo talangin azat ve don chu ka ti bo chowa kani chuan enga tingeya irei em ema hei iron man mo le hle sia alo tia
kei chuan ka Thiltawn vel chu ka soya ani la chuan alo oi lo em mai le ngal hanti wak ngai na ka hriat to lo wangin engma thleng lo ang chuan kom ta vel mai maya lo chu rei lova kan thlo zowa thlaira lo turamang angte kan han lo zo nuwa chuan ipte pui khat tran chuan kanin lampang chu kan pan dun ta ni heminia ka thil mu hian mi hi angong na ve hle maya in kan thlen nuwa ka pa bula ka soi nge a ani la chuan alo oi lo em mai le ngal hanti wak ngai na ka hriat lo wangin ka ngoi san ta mai mai ani tin ka pa chuan a soi ve nge ani ka Thiltawn dang lampanga han per chhun zom ve le taila kum sang kha zakua le somsari chhowe la khan ramboi lai alani chung khan ran hi kan vul ve na sa thina sipain an phalo kara po khan ka pa phei chu ramriak ten kan ran zong hian a chuak fo thina a chang phei chuan sipaina an man chang te po thina tlema anun na ta na lo khopa talboi chang te po nei thina ni chung vela chuan kei chu tlangwal tak kani chho ve to a kan kholam pang tak hi chu akha to khin sipai hi local ve thin ma se mi han thut chilang hi an nei lem lowa boruak po mundangai chuan aral muang viau mai ni khat chu kan pa pha chuan kan rang zong khom tur chuan kan thok chuwa ka bule ba lampang po hemikum hi chu kan tluang viau mai kan pa pha chuan kholu lampang rama chuan ran kan da thin na lamania chuta chuan kan ko chuwa ka ran hi kar to ba hian kan khal hong thina ran kan tia hian bong kan vulani atamero antam viau lova som travel chu kan nei ve a apui nute sor lai hi pathum lai anom ve bok nen midang kan khomi te po hi ran vul hi anom ve nu alani kan pa pha chuan kan han thleng chho thua ya atam jok chu kan mutam aya ma se apa tuai chho ve tran to chu kan mutel ve ta tlat lo mai chu po chu ka pa chuan a chin tal hriat a thae ala ma deuh boka hengla ya hian an lo tla khom thei mayanga izong liang miang atia akal ma bak lampanga chuan a hnu ni om taka mo wangin chumi lampang chu kan pa pha chuan kan pan chowa ka pa chuan kanin zui tun reng chuan kan mu thei lo palange chu wangin in then rang te anga tia kei chu tlang pang per lampang chu hru chho tur min tia ani chu korcheng chelampanga chuan a chuk thla chun zom ta ngal bok kapa in kal turamin tina lampanga chuan kei po chu ka chho ngal lok maya karlova chunglai ram vel chu kalokal thanna hani boka ka dap chuakim viau chuan ka in hria atlanglu lampanga te chuan alo bok chol ni lo mo ka tia ka han chuak chhowe hrim te ang ka tia ni chulai chu tukchan ngo pui ania a hmun vel hi arim lo wangin lowata na hian nei an lo omom po ka hrelowa athlang lampang vele ro chu lowata na ka hria china po voi ni ngot chu an nei to ni chunglai tukchan ngo vel chu ran an han bo chol na vel po chu nu ma chu tam viau maya asir aliam vel zong nen chuan kanen kim vek nuwa po chuan kan bong pa nu ma om reng chu ka mulowa kapa chuan amu mayanga tin kapa ina milonga karin na lampang kanran khalkhom na lampang chu kapan thla heti lai hian chonu lampang dar thum le darlin karvel chu ani to ome kan mu kim mai kan rina wang khan chun cho fak tur tak nial po kha kan bok lo kha niya ka chuk thla zela tukchang ngo chin chu ka kalpel trep to tia chuan kan hnung lampang tlang lampang atang chuan kapa o chuan khuma aron ti ta thut mai le ka kallai po chu ka ding chot maya kapa chu chunglai la ya eng tikin nge lo thlen chho man le ka tiril ruwa kan hoi chowa thing hnoya chuan kapa o mang tak chu alo ding reng mai tlai chia halani lowa ma se hemi trum ka ti jok do na mani chulai thing hnoya kami han mo chu ka mu fia lo roi maya a phe deuh roi mai ain thuam dan vel chu ngun thluk zo ka en chuan kapa chu aninge in ka hria kei chuan kaum hmuna tang chuan pa enge khata te tia lo chukro khalam chu ka en vek to aum lo kan ti ringota ani po chu alu chu bu ngut mai alo chuk ve mai do na mo ka tia
hoi po hoi to lo chuan thlang lampang chu ka pan chhun zum ve le ta aron kal tha thawm reng reng ka hriat tak si lawa chuan ding meu chuan ka hnung lampang chu ka han hoi chho le ta chuta chuan chumi chu tlang lampang pana a chho tru chu ka han mu le ta ni chu chuta chuan ama kami mu kha chuan ke korpa ngai ha ni sia puan chu alo veng ta trut mai ni chu kapa ni in ka hre box sia nge nia kan khopa toimaram chuak chu kalo musual mai ni jok don ni katiril ruwa ding meu chuan che vel chu kanen thina a ke chu amang mangin ka hretlat lo a chan chu cholam panga kala phei chuan han pen deuh tok o mani te reng nen chu kami han mu pa chu boru ka chuan a leng chho del ni main ka hria ama ka tinge mai kei chuan chuta chuan hlona ka nei ta thut maya baklengin kanran khal khom na lampanga chuan ka tlan thla ta hlok mai ni ka thleng thla trep to tia chuan ka pa chuan ka ming chomran ko ta lo maya tin kan bong patuai thiri po ka hria chhun zom zat bok kei chuan ka chang thuaya adang ho kha lo khal khom ro he ta hi karon chome atia kei po chu ran kan khal khom na lampanga chuan ka tlan thla ran lo tla dar sar ho chu mun khata ka khal khoma apatuai aron thlen chho chuan din po ding khomong lovin kholampang pan chuan kanin khal ho ta ni ho kong tlon mai chuan kami mu chu mihring nge niang ram huai ti chuan karil ru chu alu ngut maya kapa chuan awoi le don lo ti ka hriat china wangin engma ka soi chuak du thalem lo thung tun thleng hian kapa bula chuan soi chuak lovin kom hlen ta hani ber mai hi adot le ta na chuan pithang che mi thi zana ka Thiltawn mak tak mai hi kan ta lang ve le tiang he thil a thlen kum hian ke chu kum som thum don kan ve to ome rambuai po tlemin aziam chho to hle maya nupui po kan ei ve to nge ni fa hi pahni kan nei to a hemi kum hi kum sang kha zakua le somriat pahni mo riat nga in kar vel bor kha ani karinga akum chi hi kalo chin chia kil ke lo wangin ka soi sual deuh hrat ome pi che mi hi tlailam panga bora la nia chuwang chuan thalai ho chon lumen angai do na ke chu nupui nei do maila ka thian te ho tlangwal an la tama wangin zantir handila nule pa ho an leng khom an ho tran tuang ti vela chuan khoharin lampanga chuan leng turin mi chon ron soma kallo tumpo kani hran lova ma se tlaibare em chu ka ti chi lova ti chuan khoharin lampang chu kap kan pan ho ta ni hemizan hi chhun lampanga ni sen sa do kan ni boka kalu te chu anade ut maya na chhok na han mum mai tur kan kol lo wang khan ka tur ta top mai khania akha tokin pona chuan tu fa hobina thingpuan lo lumna chuan kalu te chu kapati hule ringot thina engma chu aso thei chuang si lo ka thian te hola chuan chuak lo te an lo ti chen mai bok nen ain thlarun om ve bok sia ka tur lui tangat ngat maya anua phei chuan commitment te chu aron fi alowa tin zing lampang dar thum chho ver bora chuan ka nar chu aron thi vak mai ni chu chuta zet chuan ka thian te ho bula chuan ka ba ho mai te ang zanin chu kau manuam theilo reng kaluna dan hi adiklo ka tiringota ka thian te chuan mi chu ho tur chuan an thla ve tam maya fiam thu ti deuh chuan inin thleng thlai du em temin han tia ke chuan ngai lo thu chuan ka chang ve maya ba ka piche mitinen hian kanin hi ain nat lova ma se mualet liam ton ve hani wang hian thomri vairo ain hriat po lo view mai thung piche miten atang chuan kanin lampang chu phei hli rapan turania khochung kong pui hi jibro tang tiat vel khania ma se khati lai te kha chuan in bulvel han thlo fai po kha kan tam lova chuwang chon kong ba vel po kha ram kong ang mai hian anim deuh chup thin ka kal phei naka furlai ti taka kong diak vel po chu atam viau mai kanin po ka thleng phei trep ta tia chuan kanin lampang atang chuan meichhia pakhat hi arun kal pheya tar jing murei theilo khoharin lampanga thingpui in pa tuma len lu tuman ni mai karinga
heti lai vela hian darli ari nai viau to ome ke po chu ka kal phei zela tharal lampang to chuan kholai chu ala en dewa wangin fialo ruai chuan chu mi po chu fit som thun dan vel le ka chuan ka mu phak ta apum ruwa kanen chian chuan pitarani ti po ka hre chiang viau mai ka kal nai phei zela kanin nai viau ta mo tia chuan kapi kha ivan kalma don ve kan ti ringota ani te reuh chuan kalbude ngau chung hian nia hei kan lang phei ve donge atimai hian ka hria kanin nai viau to fit somain athui bera kanin la tol wang tia chuna mel chu kanen chianga chuta chuan tuna kan lumen mek pichemi melang chi chu ka han mutamai ni chu ani pichemi hi adam thatlai po tua limpe tak mai thenrual kom nuam tu mi hania chuwangin keini point kan te tanga pitar ni to na chu kanau hrebel ve hle maya a mel tlak vel dan zong a po khan pichemi melang chi chen ka hmuwa chutia kanen ta ka chuan ani po chuan ding meu chami chu a en tareng mai a mel la chu anui deuh ho mai le nga la a zamom ve du tak zetani ke chuan kamit vai ni anga katia kamit te chu kan nuai deuh nok noka chuta po chuan pichemi melang chi tho chuan kala mu box si chuta je chuan keima chuan launa chuan mi chu aron man thut maya ka thei to ka chak chuan kanin lampang chu ka pan taringut mai ni kan nu la chuan kongka chu chung lampanga chuan alola kal tak deuh le ngal man mo deuh mai chuan kan soi deuh dot ani poron tho thuaya kongka ron hon ma deuh chuan chulai pichemi ka mu na kanin din chilna lai bor vel chu ka pa hoi let lea ma se tuma reng mu tur alo om to lo wani chu engma soi lo chunin chunga chun ka lu ta kanar athi ringu ta wanga ho ka ni thu te kan soi le nu noa tuide na lampanga chuan ka nap te kan ni ta thikhar ni om tak te chu aran bode hok mai hetinga buak nuwa hi chuan la pu ate kan han noa are chunjom ve tamai ani hemi tuma kaum dan hi amak ka ti khop maya khatia kaluna de ka wang khan piche mi kha kalo ngai tu na salu tu kanga atha kha atak tak ni lovin ka ngai ro na chu atak angin kalo mo ani jok thengim ti te karil ruoma amai ro chu kamit kan nuai ngial po khan chiang fashion mai khan ama zo khan mi kha alo la in let ve zo khan isia kamit vai mai chu ani in ka hrechi lovani anuwa po piche mi thla hi mu hinom zau thina ale na thin in pakhata po an mu dan hetiang hian an soi zanrei to lampanga chuan an naw me cheno pang kum thum mi vel chu atlei du lo em maya anu te chuan an beng le deuh trak thina ma se atrap chu abang du chuang de lowa zandar som vel hani to ome pona ka da don chenio ten han ti thina abang du chuang de lowa pa ber po chu mu thei lovin ron tho chuaka afanu tapreng mai chu an thlem don thina chuti lai chuan pona chuan an pa chuan an vain pom chuaka an fanu tap po chu abang ve tamaya chuti an pa fa thleng noya anin oi lo lai chuan an tual zol hi azau pa ngai ang ringa a khothlang lampanga hian thei hai kung lian lu tuk lo hioma chunglai bor vela chuan apa zo ka chuan mu apani tatlat mai heti lai vel hi zanrei ani lampang towa dar som pakhat ari thuak to ome tlang ban tura an siam ban ngeng chuan mi pakhat ngoi ringa lo ding hi pa jok chuan aba mutamai ni chu tuemo zanleng zuroi ho theilo tlu khlau si an tlang ban vel huana loading khomong chu anum ni tura nga ya hei tunge ka mu hi iwain chiang te nga tia chutiangin thil dik lo lampang reng a muang ti ngai na a hrelowa an pa chuan chu mi lo din ne lampang chu an pan pheita an vain kal naya chu mi chu mi pa ni lovin mei chia ni ti chu apa jok chuan a hre thuaya thianu enga tinge hetai din ringa tin awabia chu mi chu a che hau lowa ading kun deuh chula amban ding lampang chuan tlang ban chu a kuat bet bok pa jok chuan thiani an tia an soi deuh data chuta chu mi chu aran rum deuh chu maya zoi muangin an pa fa an lo en reng na lampang hoi chuan aron hoi chuak ta
chuta le ama luka boral ta piche mi nge mai khan aron nui ta heu mai ni chu chuta zet chuan an pa po chu laulu tuk chuan anin chung lampang pan chuan atlan lu ta hlok mai ni heta note pa hi kumu palani big lowa keini ai point kumnga velin no pang zo ko me chuwang chuan anu te nena inkom thin piche mi thlaina alo nui ta mai chu a hlawin amanga angkhop maya in chunga chon bakleng na tlan lu ta ni kero chuan ka Thiltawn hi kanu bula chuan ka soi chuak ve nge ya ma se ke po khan ka muswal niang ti zongin ka soi kha ni ya hemi truma mutu ero hi chuan a Thiltawn vel hi a ze ve lim lo wa atuk zinga po a thian te ho bula alo soi chuak mai ni o me chung vela wang chuan a Thiltawn a soi vel po hi kei point hetiang hian soi chua thei turin kalo hriat pha ve ta ni tun trumata na chuan putlang khuma Thiltawn chu ndu tok photila chua le peka kan chun zom le don nia ka thian pa kha bai angai blues van chong MCF thuma a chung te nom chuan milo ngai tam hra mang chu nikum khan phaya na thokin kaung veya ka thian nu nen kan chuk thla ve roi maya PG aumin mi panga kan chenga mi pa pathum chu room hranan muwa kitchen kan in troma kan ngei tlang viawa poisa te hin tho tromin TV te kan leya na thok ve kan ya wangin in mu khomero akhad viu mai aizo lami pathum le churachanpur lama mi pahni kanom howa ka soitum ber siamanen hian in haureng ma se in mulowa in ngai thei deuh an tiang chi kan nia tichuan nikum October thla khan tlai kha chu ka duty zo chu ina siama chu alo mureng maya ka thian dang te hi zanlai lo ho chi ve kan ya wangin arong te ka bola ai du zong te zo tin ka lei sak boka akhosik are thei me lo chu atuk tuk lea damdoina kan kalpuya aboral chu ani zui tamai athi ma hian anara tangin thisen chuak te chu a hruk sak tu te ka tanga aboral po hian ka trapna sakhop mai ka ngai ve matin ni aruang an khuwa an lak nuwa chuan kan na kan tul hlome ma wangin kan duty le mop mopa ke hi jingkar tanga duty in tlai lamda ru vela in ka thleng thina midang hi tlang point dar som pania tanga jinglam da nia te andon ho thina a thia tanga kar khatna chia chuan ka duty ho ke ma kom chu rongbol pelovin cup noodles hi kaleya TVN pain paranormal 3 HBO channel an pek chu kain mai maya chutinga kain lai chuan chokalama thom chu alo oma ka vein chu gas chu alo in on ringot mai ain la huai chi kani ve hrim hrima kalain la hlau lo theya TV chu kain lea ka channel en ka thlak ta dai thung minute songvel ka thut le nuwa chuan ka ren chu ron thim thut maya ka thut na bul ama ka thiampa ti nena in khel kanena a thut na ngi mai chuan enge moni hi aron ti chu ka feel thei lat mai ni chu thimjinga po thla chu ka mude uruai thei ka phone kaip te po chu ka ban ngam to lowa ke chu ka khong ti ta der mai chu tiang ka thut lai chuan ka beng bul hi aron sa de huama ka ku ding lam te chu aron trek chuai mai bok chu ta le kut bo thler thlur mai chuan ka ngong ka tu khum lam pangani zok mang chu aron khoya le lam kan hoi chu ka thian pa ngi mai khan a thi dona a hnara tanga thi chuak me lang pu khan milo then khum thu mai ni chu engtin nge pon ka thlen chua thei po ka hrelo kanina tanga mini songvel kala kan mel riat mi zo te na chuan ka batlan lut ringut maya chuta chuan ka thian te kalo ngak ta ringut mai ni chumi nu tang chuan night duty ka dila ka thian te nen kan bang rual ta zi thina a hnuwa po kan mi pa ho an mulai chu an har le zok zela a chang le ba tu madal thalanga tangin alo chiat khum thul indang lua tur kan zonga kanin lua thara chuan thoming ma kan hrengai talowani tuna mek te khuan thom te hi la hreve thin takang mo ram huai mu thu bai kai sarathil November ni somni pariat sangkha jakwa somsari pakhat khania
long tlai khua puti khen munga chu alowa sanghal chuak thin te chang turin khua tanga mel som vela hla alo omna lampanin tlani tlak do na chuaka lowa thlen chuan wa lu ta sanghal lo chhuat theina lai tu te chu anen kual velani zan lamdar ko bor vela chuan awaw vela atei kual lain a chhak lampang chu han hoi chowa mit pakhat lian zet mai eng de pup mai hian alo mel ring chu a han mutamai ni chu adung lam chu fit ni le chan ve bor velani ya a zaw lam chu in chisli bor velani amit mul po a mu chiang le ya a chunglam le a hnuai lama pasari ve ve oma ayar deuh hlomani chumit mu chu a khap suk suk maya a chang le ameng deuh suar suara a thil mu chu makatingi mai a silai chu le ka nga ka han tuma a mai ro chu ama mai mu ni awangin le midang bula soita se tu mai anoi sakarin lo wangina kap du talowa alo thenoma omram riak ve te chu pun turina kaltani ti chuan ari te ho saitona khuma sanga hula duna chona le ranga te chu wa puna mita hmuna lama chuan an zawai nan kalta an mun an bathlen chu mit po chu alo la om nge ya an vai chuan chu mit chu an hmuwa han ti vak ngai na han trelowa makan ti in ngai thaloril ru tak chungin thlam lampanin anin zui phele taringot mai ani thlama chuan an han ti ti khom nak naka pukhen munga thian te chuan aka ngam le ngam lo an han zo ta ani chuan ngame tia lo changin a thian te pani nduna le hulanen an pathum chuan mitan hmuna lam chu an pan le ta ni chumit po chu om na nga ya alo la om nge ya pukhen munga chuan ka tumina silai chuna han tin ta wanga akap ta thuai mai le aka ve le chun mit chu an lampana ron lum thlain an bula lo thlen do na chuan ram hnoi pil ril zok lampan chuna tlan ta dei maya anu han chui zui du viau ma se zan thil te alo ni boka an duanga an chui thei tak lowa chuan thlam lampang pan chuan an let le ta ni atuk zinga chon nu chui turin an chuak le a ma se an thil ka chu anu chui thui theina turin thisen buemo nim han pedeu han chui zui theina turing ma an mu zo ta lowani an thil mu chu makan ti hle a ramsa ni theinan resi lo ram huai mi ta niange an ti taringot mai ani thla ai kaputi ti bai jesse charvet mi pano pang fel to takania lurtlang nuai kan nei kuma hian fawanga sawa vengin kapate nen kan riak du na zanrei khamatang na tu ka man tur sai hlum hi si se pani khadal hian hlum kan rual thina kan rual zo ve lia kan mu mai thin zan khat chule kan mut nu reiwak lawa chuan kan lo chak chol mun kan tia tang chuan kanau mei cheu ngi mai chuan kau aron ti vau vau maya harang lu tukin kapate mu chu ka kai thowa ma se rei fe chu minau tu o chu are le ta si anu dewa chuan kau aron ti le ta kapate chuan e ya phal lowa sapui phoni thei ati tlata anu dewa chuan kan lo lu lo ka tang chuan kau aron ti le ta kanau mei cheu nge chu ni si kapate thu se wang chuan ka chhon ngam ta si lo anaki na chuan patling rual mi somthum vel zet ni om tak mai hian ho anon ti thla hul maya kanau rol nge mai chuan kadu lo min chan ru aron ti thla von mai bok kan lo lu tang cham bu mun chu thli chemang mai hian aron ri thla sung mai boka chu tianga tre von chung chuan lo mong lam ngodur khup maya chuan kan hriat phak lo ban ruai ta ril ru chu anatu nge mai kapate nen chuan kan hlau tuk chu thlam kila chuan kan thu khor zan khuwa ringut mai ni atuk jing khobar ve le kan honga kanau mai che chu asan masa khan athi thule jing lama zol ko bin tiran lo tum thu te athi do na chuan kau tia kaming alo lam vak thuan soya hei hi thlayan ti nge chu ani don hi ka tia hetiang thlai hi atong to chuan lo chona heta hi ka omalom local ro kalo chanang che ti tura lo ni thla chu local zela kapkara lo lu ta chempui chuan an hanin vau punga an bula thingle nim chu an sa sok soka kanau hi ti boi ka phal lo khonge kan sa som ve kang cheu tia loin ro sak tura lo ni
kal ro le inunga kalo zui ze lang che tia in lampang in chom ho tur lo nia he tiang thil hi chu pasal tha huai chen deuh tan po azamum duim an ngam mang thin lowa kapute pa fa chuan an ngam ngang lowa lo ni yang he tiang tha ai chan hian dam lo chu an dam le mai thin ni nan soi bo ram huai pa fa im ni he thil hi keima ton ni lovin pusai bula thil ton ania pusai bula hi kei chuan tunge ni ka han reve chi lova min hril tu hian an khoming po kha min hril chiang viu maya ma se kei hi thil shareng theilo chi kalo ni bok nen kalo thei ngil dei maya amai ro chu barmaram chung ni si triau lui kam luka mizo khuwa ni na soya ngai thla kanom jok nan atong tu tong kamang turin kan da mayange he thil hi kumsang kha zakole sumko kumaka thil ton kha nia hemi kum hian khodai nai luka chuan lo chukan neya khoilai ma chu han ve na ta na mun hla han pan wang ngai chu om lowa amai ro chu lo tho chu anai bok nen tu te mai po chuan kan tran ma theiang reng khop mai ke chu bu te kong thleng don an ni chho vela chuan horeng chu ka pe ta lowa rama chuan karyak lui ta thobani anai viau nangin rama chuan ke ma te chuan karyak ta helai hi ama chuan kan khuwa din tuna kanom na din ani ma hian khuwa an lo din to thina thlan mual mun ni om tak te po hi thlan lung ni om tak tak an tun te po mu tur ala om ve thina ma se kholian ani lo ti hria takin an thlan mual te po chu a lian lo khop mai chulai thlan mual hlui pia lok chu ke chuan lo ta na ka poma khothlang lampang kalwa tanga khothlang lampang a chuan lo pathum vel ala om ve boka khochak lampang a chuan adai do ber kani ti na ni chu kei hi ram ria sha shim shim kaniya lowa hi chuan a hnaimo a hlaimo han ria chil rap maila na thok bik riau hian kein ngai thin ani karia tanga kar kha chung chuan engma thil ma khan ton po ka nei ran lowa anuam ka ti viu maya kar to pa sa khuana wanga han ho te chu ka ui lek lek thina ma se cholni ser kha kan tina thin sia chuwang chuan rama chuan han ria tlang em chu ka tingai bik lem lowani akar ni na kan riak lut leya ani thum ni nilai ni zan ni ta in ka hria hemi zan hi foreign tran chho to bok nen thila chu a thobu buk maya bokung an chem sudul dul mai te chu kol phekara kan thlir thina amoi dang dai hi ka ti em maya bangong kar tang chuan ka en te ureng mai ka thlam hi akuam lai tlema thlinat lo na lai dewa ka saka wangin ka him phian maya bukung thlina a chem chet lai vel chuan chutia kol phekara chuan mishing bukara chuan kalkualom tlathian ka ba mu thina tuna yang ten si de tha ram han rialu pui turte kan na nei si lowa mei cher chu pon lampanga chhi thei tura en ka nei ani mai sia chula chu thli thole ruwa su hnuaya chuan engma ani don lo ti la chiang ro pui mai si chuwang chuan kol a phet rei deuh le ka hmu rei ani maya ka hmu sual lowa anum na chu an son kual thin chiang ani atopa phei chu mi pahnih an niin ka hria pakhat chu patling to pum ruwa hi ha puwa pakhat jok chu a oma chin vel chu bukara chuan alang ve dat data pa fa ni ngei tura ka ngaya raman fa ka nga kongan boe mo hanianga chu chu ruwa su le thli tho chuan a chu zui tang hek ni a ka ngaya chuta chuan thlam kong ka chu kan hong zau dewa duang point kong khar chu ka hong hlei thelo thli a thot nat phian awangin mi chu aran chem chip sak le zel mai thele thelo chun ka lu chu karol chuwa ka he ta thlama hian lo lu ro kha anuai kholo thei me ang chu ka tia ma se kol phe chung bak chu mu thei ani si lo wangin kalam chu anron ngai sakem ti po ka hrelowa wai kha chu kol chu aron phe deuh zor zor maya second thum don chu aron phe o me chuta chuan anni pahni chuan ding reng mai hian kawa auta ka chuan mino thli reng ti chu kawa muta ni chu
an melan dan kha ka soi thiam chi alo an mai bor kha war de uvung hian ka ba mowa koran ha kom po ka shelo bu kungin a noi lampang chu a hlia ve ka wangin noi lampanga chuan thuam an belem po ka ba mu thei chuang lo wani mak chu ka ti khop maya a nu deuh luka kolaron phet le chuan mu zui tu reng reng chu anum talo wani chu ka mu sual han ti donin a ma de atang khan kol phe ta piangin khoi khoi mo an te kol ni om tak kha mu tur kha anom zi thina ni sia a mak chu ka ti ngei mai a nu dewa ruate asur han nuwa chuan mei cherte lakain chunglai vel an lo din na lai vel ate chuan ka bakal kuala tu ma reng reng chu mu turan wa chuang lo bani chu keipo chu ka keberte ka tleu fai nuwa chuan kong khar te ka khar tha sok soka mu thil tum chuan ka khum lampang chu ka pan ta nga lani hemi nuwa hi chuan Thiltawn hi ka nei zui ta luk lova akar le pek ni ta in ka hria thotan tlaya chuan midang ho zong ka chung te chu in lampanga chuan an ho fel le vek to ka pharnu chuan a ho ma chuan ka zan riam me tur maya an le chovel te chu milo chum min sak diam to a chuwang chuan keipo chu niatla ka leipo duangin a mu chian thei talove tia chuan ka thlam lampanga chuan zanria bar tur chuan ka chho ta ni ka kut le ke a ber ang te chu kan silfai thuaka kan thu thlan da ya reivak lo nuwa chuan zanria chu ka bar chun chom tam maya khua thim chian ma zanria han bar fel mai hi rama chuan a phu ka ti zo ka ti chuan thingpui sen hang te kan lum le te te a kaina te ka ti fela thingpui sen hang chu sota mo tia thlanam thlaka chuan ka thu on dia ya thlifim chu a tho heu mai heti lai hian khua chu thim deuh to ma se va en la ya chuan ala mu thui thei khop maya thlang lampanga nam thlaka chuan thlang lampang hoya ka lo thut wang lai chuan ka thlam lu ka chu aron rabuk talai mai le tuemalo leng tur chu anumanianga ka ti maya lo lu ro kan ti thamaya kan hoile chho chuan mi pahni kan muta ni chu chumi te chu kan khuami anni lo ti po chu ka chiang viu mai anni pa fa chu thlam chunga chun lo lu ta vo chu an ti mele e mai le ngal chumi ni la chuan chhun lampanga po ni lengin ruatla kom reng reng ka hresi lova engen in tia luin kalem ni ka tia engtin ma min chang lova tap chaka chuan mei chu an kap kalaka an thu dor sot mai votin ti viu ni mo ka tia engtin ma chu mi chun chang chuang lo an pa fa ni om tak an nia anin melle sak thina mak chu ka tiang reng khop mai khoi khuang e ni khoi kaltum nge nia ka ti le ta ka chuan apa jok ni om tak apalian jok chuan kan khoming chu soya chumi khuwa chuan kaltum kan nia kong kan bo lo mo le atia thadewa min chan ta ka chuan keipo chu tlemin kamak ti na te chu are ve ta deu o animo chobar turte in pai om silova kha kai bang nu la nia zanria te bar be nga lo ula muang marin khuwa chuan in lu chho don nia hei kalau chung tlanga khian kong ru chui chho tur oma chumi zela chunin kalanga rei kalani lo dar kar chan ve point kal lo bang ka tia ano pang jok chuan tiro kapa cho chu abanga nei tho chuan ibar sak mai te anga tia ti chuan choi tur te chu kan siam saka thleng chu pakhat chu ka ken lu wangin thlam chara changel na chu an choi na turin ka wasa saka chuti lai po chuan thlam chunga chuan an kal kual ri te po chu a chuat dap mai ni awangin a hria chian thei khop mai an choi na tur changel na chu ka wasa sak zowa ka let le thuaya thlam chunga ka balu chuan tu ma reng reng lo om to lo bani chu mak chu ka ti khop maya heti la hi chuan khuwa chu auna mel hai chut to maya chu wang chuan khoilamang yan kal chu ka mu man talowa bukung kar vela te chuan an lo biru mani o ka ti ril ruwa amak chu ka ti khop mai thian te u khoya Ngaihnawm hei in choi na tur po ka sa zo to sin ka tia kan hoi vel bo chuan eng ma thom ri wa han ria tur chu om reng lo mai ni chu
ka ngai dan chu ni lo khop maya local le maula inwan ei to om hlei lo takem ka tiril ru nau nau mai ka thin chu rim ril ru ve de bok nen ani na turata na ka ti changel na ka wasa sakte po chu mun thuma katana nombo ma chon ka kholu sakta vek mai ani chovel te chu enge an reng reng ti hria tum chuan ka han honga khu riang kan tiang khan ka chin maya cho chunga chuan tapa buduk chu an lo thun chu mai ni chu ka thin chu rim em maya tu han hau turanom si lo keima chuan kein kho mai bible po chu engtin mo takan ti karina wangin ka han keu lea chu po chu tapa buduk chu an lo chung le chu mai ni chu khoi khomi nge mo in ni reng reng le ka tiril ruwa me cher chu ka chia kan kholam pangkong te chu thuilu tuk lo chu ka han zo chho nge ya tu ma han mo zui tu la chu anom si lo ba ka hemi kuma lo kan nei na hi lam nai ni ka ti to kha chu wangin riak ve dang la chu tu ma kan lo nei na lai lam nai lam panga phe chuan tu ma anum ve bok si lo wa karil ru chu anain ka thin chu arim ril ru khop mai cho mele cho zinga kabun hlana chuan lum mai theya eile mai pe tura kalo duan lok chu siam that le we ka ngai don ti chu karil ruin ka hre chiang sia ka thin rim chu ken se ru chu mai ni ti chuna zana na chuan atu ka ta na ka me tur chu ka bol chop chil le ta ni chu tianga rong ka bol lai te po chana kha to khian ka thlam kai tren chu aroin rap rile thina thing hi kil be ni lowa thing in murem deu thing mar tha deu te kha kham kan mai ni wangin a mo lam panga han ra hi chuan a buk deuh luk thina chu wang chuan kalan om le om lo hi chu a hria chian thei viau mai rang taka ka bada chua po hian tu ma reng han mo zui tur chu anom si lo ba ka chu tiang thing han rap buk tur chuan ran nung dang chu han pu mo tur chu anomin ka hre bok si lo wa tlai lam panga pa fa ni om tak lo kal te kha an ni ngei po ka ringa ni ti chuan rong te atu zinga ta na ka me tur ka bol zo nuwa chuan zunram te ka thiara thlam kong kha le nam thlak te ka khar phui tha kamu ve le ta ni adar sa ka hrelo nangin zinglam pangani te ro chu ka hre chiang viau wa chuti hun vela chuan thlam bang chu mau dong thadeu mai hian lapuak pop mai sela chuti ang chuang ka ti ber mai thok le khata abang mai ni lo a chuate thleng chuan a ren khong ri pop maya thlam bang chu a then lai lo nge tok te hom bok nen angap chu aron tla deuh chur mai bok ka thina rim bok si me cher chu tapa aling tlem lo ma chuan kalakai sok soka thlam noile ka thlam bul vel khoi molai biruk theina tur omang vel te chu kan jong kwal thuaka ma se tu ma mu tu reng anom chuang lo wani chu tin heti lai hi ro tui tlak lai ni awangin ke nu ma vel te po ka ke nu ni lo chu kan en kwal dewa engmala chu mu tu rom chuang bok si lo amak chu ka ti te sin thinrim ru deuh chung chuan thlam chunga chun ka lu ta muthil po tum to chuang lo chuan kamu vele taringot mai reiwak lo nuwa chuan kol po aron eng trana jing khobara ke nu vel chu eng ke nu nge om reng ti hre tum chuan kan bi kuala le nem na lai dewa chuan ke lapa no pangan kal kol nu ni om tak hi ka mu ta chu mai ni chu amak chu ka tingi mai no pangina han hlap turata na chuan ka thlam bang chu asang ka ti deuh box sia chhap lampang tap chhak kan da na lai chu tlemen niam deuh lai ni ya kamut na zon vel phei chu sang pa ngai takania mihring pa ngai puitling point hlap ton sela mau sei tha deuh takan mana ngai nge yang a ke nu tang chuan a lian don lo ti a hriat sia mau sei takrang tak han hlap tur chuan amak ka ti dewani ma se anua hi chuan engma ton chunjom ka nei ta lem lowa tin ramria chu tianga thomri wa han hriat reng chu nuam ka ti chi lo wangin keipo chumi nu tang chuan le langin ka fe ve thin ta ni hemi kuma kan lo nei na pialu ka hian kan kho mun lui thlan mo la ka ti to kha chunglai vela chuan a thlan lungin tungza ta rang chon panga vel bak phum na nu ma lo wa ma se kan nu le pa ten an soidan chuan henglai ram vela hian
in phum na nu ma kan no pan lai chon tam tak om thina lungpa ngai arim chang chang tun mai mai ani thina wang khan atam zok chu a che to ni an ti ve bok chulai than muala an phum to te thla chu eng tin tin mo ke chuan kalo mu ni ma na te katita vel mai mai ani unun pui Thiltawn mak chu athu pui han wadan tur hi ka hrelo khop maya chuwang chuan a Thiltawn min hril tu unun pui ming choin thu pui hi ka han wa tok mai ni e unun pui hi keini ai chuan kumnga vel tu ni no pa o me ani hi nula fel deuh mai ni ya kumsang ni pako chovel bor atang khan zirna wangin aizol khopui lampanga hian awm ta char chara atran tira kha chuan pol riat pol kole pol somvel kha chu hostel atang khan azir ni in ka hria anu pachowa pol som pakhat som pahni vela zir kha chuan anaute ho nen anom angai ve ta ka wang khan hostela hanom reng kha poisa a hek deuh bok nen apa chuan anuna wa inlu mai tur chuan atita ni chuta inan lu tak china chuan Thiltawn anei ta zau zau maya chunga Thiltawn a soite chu ngai thla kanom jok nan unun pui tong kamang hian kanda chhun jom mai te ang ke hi kumsang ni pakwa vela tang khan aizola hian lekha zirin kaum towa school hostel ate pol niam lampang ka zirlai kha chuan kaum thina wangin vengpo hi ka hretam lo khop maya kan sikul chevele ro chu ka hre chiang viu mai thung tin bazarom na ka hrevele topa abak chu han hriatem em ka nei lowani hunan kal zela kumthum lai kom nuwa chuan kanau te ho po le khazir turin khopui lampanga chuan anlo chuk thlak angai ve ta sia chuwang chuan ka pa chuan kanu nau ho chuan inluam mai tur chu min titani veng pakhata hian kaniten inlua tur chu milo mu sak hlop maya chuta chuan keini unau po chu kan hanin bom lu ta unau maya kanom na tur ani wangin bungrua tam tak kan nei lova kan ma mo khop chang chang ba kha bungrua kan nei lova kanin lua tur la chu azau pa ngai viu mai le ngal tin pindan hi pathuma awma chung chu kanu nau thum chuan kan mut leng zan zan theina tur ve kani bok kanau te pahni phei chu lamu sang ngai mi loban nia chuwang chuan mutran chu an du lova kamuna tura ta na kati bulloka chuan anu nau chuan anmu taringot mai ni ti chuan pindan pakhat ate ber chu arwak ta top ti na ni chu hetiang lampang thlale rau lampang chanchin hi ke chuan hriat kanei tam lo khop maya kan khuwa kom lai phei kha chuan min an sai omang po hi hriat kanei po ka hrelowa mase hostela te kan oma khosang sang mi kal khom kan nia ti ti sang sang hriat tur kha chhun le zanjam khan awmani mai sia chungvela te chuan kanamna hostel ngei po chu sang phiau ten an soi thin mase kumthum lai kom chung khan voi khatma han hlau tur a ther te po han ton kanei ve mi alawani chu kawan neya ka ngai maya mi ten mani chawazan reya zunan shem em lai te khan ke chu phai phukra tra chung khan zunin lampang kha kapan mai thina ka thian te ho po hian makmin ti thei viau mai ke chuan han hlau tur kha ka mu thlot lowatin ni hetianga kanau te nen in kan hanin lua trom nuwa po hian ke chuan han hlau tur em ka hrelowa kumno pangte manila ka pa hian te tang hian apa te jing upaber kani wang hian mi hi kai hroi tam viu maya chungwang te po chu ni ang achang hi chuan mi paril ru lek lek put chang te po ka nei thina ni chutia kanuna wa in kan han lua santa nuwa chuan thakhatna vel hanita ome zan khat chu kanin lua bulvela chuan kalkual reng thom hi ka hrele thina engi motak thi hrui lampang hi nuk pa in kalkual chen om sela leichara thi hrui chu nuk ri hrui mai se chutiang chu ang ka ti ber mai kanin hnung lampang kan pindan omna lampang hnung lampang phei hi chu kor ruamania khoilai ma chu hankal theina turom lo kong ka puizon thla hi chu wantlang kong apia luka step om thla ka wangin veiwak hi chu antam thina mase zan lampang dar ko nu lampang a phei hi chuan
achangin rui lo ti thin te kanin thlang dewa chuan an thu khom ve lai thin ti mai lo chu tuma te wa kan tam lo viau thina chuwang chuan kan kom thlang vela kalkual chen chu kanin chungte han ni kan ringot beka ma se an tong thome mo an thil zon an hanin hril thome po han hriat turam ngai box si lo thom chu an kal thom le engemoni tak an hnuk ri hrui thom ba chu hriat tur reng ma ngai lo bani voi ni ka hriat na jana chuan engemo zanre pianga hetianga an ti ji chule katia torchlight ka phora tuwer chu ka honga kan kom thlang kanin nei tunuina a thlo fai hun lampang chu kan chhun kual vela tuma reng mu turanam lo bani chu kom thlang ram hi turam nge ka hrilowa ramzol le rai tha deuh mai nia tlemina oitlan ve deuh ti mai chawani chuwang chuan chunglai vel chu kanin nei tunuin a thlo fai vek bok nen han biruk nam han om lo tura ka ngai nia kanin hnuai han ti tur hi om lowa ambak hi chu lungrem chulai chu kanin chuat ani ngal mai bok si kanin hnung lampang ate chuan alo phei man ani anga ka ti tamaya alo le karina wangin tuber chu kala hon chhun zum reng bok ma se chumi hnuwa po chuan lo le thom reng chu hriat tur hariwa hom ei mai bok si lo amak chu ka ti ngei mai kanau to hovero chuan engman hrebero ni ti hriat deuh mai hian an na deuh suk maya keipo chu reibak loba chuan tuber te khara muturin ka khuma chuan kamu vele tamaya ni hetiang thil hi zantin ka tong lem lowa anu te cholkar thum do na liamang tia chuan kanau te chu school lampanga chuan sport an nei don nai do wangin alo hotlai thei khop maya ke chu nei rong te kalo bola kanau te anlo ho hun chu kalo ngak deuh top mai tv te hanen turom si lowa tun la yangin phone mani han nei tur te kha lom ve hek lo le phone hi chu mp3 ang khanei ve tho mai la a that lu tuk to lo wang hian a battery hi akal chak ema chuwang chuan zai han ngai thlang vel po katingam mi ulovani kanai tan tira khachna thabe view kha nia chutia ke ma tu ber lampanga mi chetla vel kalo thlir ngoi lai chuan kong khar chu aron kik dat mai lo lu ro kantia kong khar chu aron hong triala mei chia ke ai chuan kumni kumthum vel chuan au pa o me chutiang vel chu aron lu ta engei du tak mai lo leng thuro katia hei ni hi thlani don kan lua ve do nia chumi chu kalam om po ka hrelowa kan chung te han nianga miran zong chuak ani mai lo mo te kan tia ani chu choido kan huna bul thu thleng se a chuan a thuwa a thukun deuh chhal mai thianu enge ni du ta ka kan tinon le po chumi chu la chhang mai lowa kanin chung vel chu kun deuh chhul chung chuan amel kual deuh hruk ni hian ka va muwa thiani kan tia chutia voi thum lai mai kanau na chuan aron phu deuh zuk mai o kalo chhang no che ni mo atim maya amel chu anui deuh sang mai bok mak chu ka ti ang reng khop maya enge ni duwa kan ti thalea ani chuan engdu love khi inin chak dewa khian kan oma hei karon leng thamai mai nia atia o animo ka biak che khan mi chang nuk si lowa ka ngai lo thalo manalom katia ani po chu anui ve sun mai khoilai ber khi mo inin chu katia khi asam type abanero cement kan mang ve ya atail ronga po khian a eng dewa omang khi nia chung ber khi kanina nia atia amain chulai ina chuan engemutin hoi kha chu ka lut ve towa anjan ri ei do na ani nge chumi tum chuan an chung kwa kha an mel chu mukim ve khelo maila mei chia chu tiang rual chu omom reng ka hresi lo amak chu ka tiang reng khop mai chunu bok chuan hei inin chung te hi kapau chi ten nia chuwangin helai in lo luati ka hriat khan amain kan lo om ve to thin bok nen karon te lut ve tok mai ni hi atia anui sen mai bok amelan dana chuan anil omang reng phi mai reibak lo thut le hnuwa chuan zanria bara hun do ne kan ho ve do nge atia a chuak chho zui maya stepa chuan a pen ri chho thlep ri po ka shereng
kan hnara ron zat ema wang chuan kan ha cheu deuh bora ti chuan pawna chuan kanaute chu anlo hodon toyam tiin kawngkhar ka honga kan step chu kan thlir chho zuya kan step thui tak chu ni lo ma se step hi somthum don kan kota van tlang konga hina chowa tin kong han chua chho dona hian tlemin a chho zual dewa chunglai vela chuan eng tiklai nge alo kalbo man ni don ni chunu te chu a mela chakwak lo mel te reng net muzui tu reng chu om lo wani chu ngai thalona po chu kanei chuang lo kongkhar chu ka khara in chunga chuan kalut vele maya mini somni hnu vela chuan kanaute chu anlo ho vele mai bok hemini hi zirtop tlaya niya atu chu inrin ni nia wangin an thuam hati balvel te chu mun khata Dahkhawm turin katiya zana chuan kanin pia te tui khura chuan kanu nau chuan kan vain su ho ta ni kan hol nia ti chuan insuk te chu kan varanda chuan kan zar tlar deuh dul maya a huwa ala far deuh huapa ti chuan a hu hel deuh huna a bote hlo uma wangin in chunga kala lut le ang katiril ruwa atu zinga zar turata na kati wangani kanaute chu chhun lampanga chuan an tal chaw le deuh nge ni an mu hil ve le maya keipo chu insuk ka zar thithor vel te chu ka phala luta kongkhar te ka kala kamuta atu zinga chuan pa ngai takin kan thowa kanaute pahni chu mel hriat an lo nei nual to bok nen chhun lampanga chun in fiam turin an chuaka ke chun in chung vel chu ka phiat wa ye katia pindan pakhat ate ber kanaute mutna ta na kan ti an mut le du lo na kha kan phiat ve reng te ang anok tuk chuan in nei tu ten za ome katia kan phiata khum pakhat lo annoya chuan thalak hlui lampang to hi ka phiat chuak deuh nur mai mak chu ka ti ang reng khop maya a chan chu a maluk tlaya meichia lo leng melang chi kha puwa tlemin a thalak chu a hlui deuh to wangin an ti thlang na po chu a rei ve deuh to ni anga kati maya nakina rim changa han len pain han pek turani hi kati maya mun te ka phia fai zo chuan chuat dung vel te chu kan not fai le thuaka thalak po chu choi do kan chunga chuan kala daring ko kar vel te po chu kan not fai le a in chung vel chu kati fel fai zo ta mo tia chuan in bual main len pain khan te chuak ve reng te ang katia kan kom chak chia chuan chuta chuan a chung ber chu kan inani atia wang khan ka han pan ve deuh chot maya ma se chumini a chuan anu le pa ber chi chu ina chunan lo oma hei in fanu thala kan yang chu nimin tlaya lo lenga nimin tlai lo leng nen khan an melai nang chi boxia hei inin luan hlui lua tu te kha kan nia karon da chawani hi katia kamel chu anui deuh sang ngai bok nen nu ber chuan thlanak chu alo en thuaya he nu hi mu atia makti mel deuh mai hian mi chu amel deuh wung mai bok ke chuan ngai that lo na la nei hek lo le nui deuh sang chung chuan muwe aron thu ve reng alom he hi kanin luar hlui ania tin miron be siama a fel reuh tak takani man deuh khan inina hian inzan re line ka local to a khami tumero kha chuan he nu hi alo tel ve om po ka hresi lowa in chung te ani lo em ni kan tia ani chuan nie kan fanu nia au pa berania lom atia ani chuan tuna khoya nge kan tia zona chu ka zo deuh top mai nu ber chuan mami i mu tak mo min tia ke chuan ngai thalona chu tlemin ka nei tran deuh to kapi muwe enga tingea kati chuan nu ber chuan ani te hi chu kumthum kalta vela khan aboral dai to lom ati tamai ni chu ke chu kameng bial deuh kok maya thalak chu akuta tang chuan ka pot thla thuaya ngun deuh zo ka kanin po chuan ama tlaya kanina lo leng lut nen khan an mel chu adang lam na reng ka mu si lo ka ngai chu a thalo tangi mai le ke hiya a thla ka mu ni chiang mai ka tiril ruwa engma sei bel to lo chan thalak chu ama po peto chuang lovin le a chuan ka thlau to pa kanin lampanga chuan ka tlan thali ta hlok mai ni kan kong khar chu ka zu khong rupa in chung dung vel te chu kanen kuala
engkim mai chuan mi chu arab de ulur to mai amani tlaya la khan khanu kha alulu chiang mai box si ka hlau thong tai em maya amain ton kala nei lo bang he tiang lampang hi koin kalo hlau ve ngai lem lo khania ma se atak taka mani ngei na han ton ta ka chuan amiden dan chu adang deuh zar mai le ka phone chu kala luka kan kot bul luka stepa chuan ka thu pheya ka pa chu ka phone ta hala ka pa bula chuan ka Thiltawn vel dan zong zong te chu ka hril ta vek mai ani chuan ani chuan kalo chhuku batanga inwa tur dang kan zong don nia aron ti samet mai ka pa min chan dan chu amak ka ti ang reng khop mai hetiang lampang hi han ngai thla ke mo mi te hriata han soi chhonem po hi adu lo pol tak mi te nan soi po ngai thlo tura min foi tu ber hani thina indoi pha mai ati tla thina chuwangin kapabula chon hlau po hi kan soi ngam ngai lo khania chutianga nem dam de umaya mian chang mai chu amak ka ti ani anu ni thumaliam chon kapa chu lo thleng thla hemin nuwa khatiang thil kan ton nuwa khachuan kanau te po thlai dewa ho te zana len chua te chuna po min chua san rim chu ka phal to tlat lowa in chua ka ni chuan ka pa te ka hril don nia ka ti thin bok nen tu mama chu an leng chua ngam ta tu mama chu an leng chua ngam ngai ta lowani ka pa lo chu nuwa chuan in lu tur dang te an han zonga ka pa chu in lu tur kan mu ma chuan a ho chhole ta lowa kanin thara kanin vom lu fel vek nuwa chuan ka pa chu a ho chho vele ta chawani hetiang lampang ton hriat han nei viau te hi thil lu mani lem lowa amai ro chu ka Thiltawn kha mihring thla ni lowani chuan thla ka hmu lowani maya mihring thla ni ero chuan thla ka hmu ani ve mai kan kho thlan mual bai tlani mi lulul hrang khol thingtlang khuwa po te pol kan yo wangin kan khoina thlan mual kan nei ve po chu thlan tlem te chawin hmun zim te au troka sikul tlang pang pera omania a hmun vel tak chu aremang reng hlea jip rotin akong te chu kan han siam ve boka jip takero ala tlan mi alo thong akong anwama mun hnai te abiru dewa wangin alang fal ve dewa thlan mual lu phei ma deuh chia koya bungro dana in aum vea te fel thlep thing zai hmanga sakania a hmun ma chu du tok tamaila thlan mualin te kan ti mai thin bungro da khom nei na chuan khotlang du lo zong dewa khosa zuruya wanga boina siam te ano omani chuan zan khat an khung ngei thina soitawangin hein te hian tukber te reuh te pakhat mihring lengpo ni lo tura neya chu po chu thirtlon mum chi iron rod an la kham bok an mi khung ti tan chuan chuangai na reng om lo tura ngai ania ma se thilmak ve tak mai chu chulai hmunan khung te chu tlang puin an roi che thei hleya pakhat ma tlan chuak lo anom lo ve tlat mai khomi puite pon maktin tun thleng hian kan la soi thin reng ani adalu tu ten tha takin an kal thlapa chuale na tur chuang reng om lo mai ba ka khatiang khopa rui to kha chuan ang tin ngen chua ta kang le an nu ma mu turom ngai lo wa eng thil dang lam ma mu turom ngai hek lo thil mak ve tak chu ni tum kha chu gospel team pakhatin kan khuwa camping an ron neya an rena hmuna tangin thlan mual chu an hladwak lo wang le aria arem deu wangin tong trai nan takan mang thina tum kha chu jandang ang boka zanmut ma tong trai turan kal chu thlan mualin te an kal pel fel deuh nuwa chuan boruak chu adang lam ta deuh tlat mai thil rim chu atel tlat rim tui lampang ani thung alum uap deuh chut maya ma se anwa tong trai ta thopani zanlama pangparim chua chiu mani angan tia ma sen mani thawa chuan chumi ringut lo deuh chu mani ti an hre theuh thung anu le lama chuan boruak in thak na lai anon thleng chi khan boruak chu apa Ngaihnawm ne ta vek nin an soya anua speaker chu maina vakal non leya ma se engma a hriat chhunjom ta chuang lo wani thil ringan hriat tan na hmun chi a hi thlan ma saberom na niya